Hmm. Kan ar te pawh hei kan han kan ve leh a. A nu leh pa hi kan la hre hrang thei lutuk bik lo a. Then te chuan khuang ul ul mai ni saw. A har ve anih hi nu leh pa hriat hran hi. A tua te tan pawh har a. Dem mai lo ila. Thil te chu tihsual awm thei nia. Mahse pawimawh ber chu beidawng lo a tih hi ni mai a. Kan rilru hahna erawh chu kan inbro brown layer lak ho kha zahnih kan lak kha hei sawmnga chuang vel chu an thi leh tawh a ina kan vul an nia. Rilru an ti hah deuh heng ho hi chuan a dam hian an dam tha tawh khawp mai a dam nana na hi chu helaiah hian a pa ni awm deuh kan hriat hi kan theh khawm tlangpui a tah hi chuan a pa an tam ka ring a hei hriat ve mai mai atana tha deuh chu ih. White Leghorn leh BV 300 an tih ang ho a inang miah lo ni aw hei hei hi kan ar lak zinga lo tel ve na hei chhuang pawh a nei mumal lo a a nu tih chiang em em thung a hei hi BV 300 engmah eng nge a 300 380 lam kha ka hre tilo a hei hi BV an tih kha chu ni ka ring a an inang lo khawp mai a tui hi a inlen hleih ngei ngei hi ka ring a. Ka pate te hian BV hi paruk vel lek an vul ve a, an tui hi a lian lua lo tlat a ni. Chu chu ka hre sual mai thei a, rin thu mai mai na thiam kan ni lo a, kan hmuh ve chin kan sawi ni sela. Hei white leghorn pangngai hi chu an lian tlat mai nen mahni hi an tawr hi a chhah deuh tlat BV nena tehkhin ralah chuan maw. Heng hi a ni a hei a chaw kan dah khawm te pawh an lo ei phai ve ta khawp mai chaw te hi in heh ve si a a pa hi a tih ral dan kan ngaihtuah ngai dawn a a huphurh awm ve deuh dawn a ni hei ti hian tunah hian thla li an la tling lo deuh a January Republic Day ni 25 a kan lak kha an nia te rang chuan kan chhut tan mai a tun thla May ni 25 a thla li tling tur anga kan Hisap te khan ni ta a, kan hriat tue chin kan kuta thlen chin atanga kan chhiar an nia, tah chuan thla li tling tur a ngaih awm a ni. Umm tunah hian a tui chaw kan ti thleng a, a tui chaw kan pe ve leh tawh tawh thung ang, umm hei an khuang chuah chuah mai a then hi chu mahse. A nute hi chuan awm ve chiang chuan kan hria a tunlaiin facebook ah te chi hrang hrang ah kan hmu a pa vek tih te an awm a ah kan khawngaih khawp mai a ar lak ve a pa vek han chan erawh chu keini chu kan van nei a a pa vek chu ni em lo tur a ngai ila. Ah thil hi kan duh a kan hrilh a min chah thleng sak ve ru thleng dawn a engtik ang nge lak theih a kan tih min han tih thlen sak a a nu hlang chah a kan chah ah a thleng a thleng kan lak kha chu nia mahse ah mihring hi indem loh hi tha a thil reng reng hi ah an duh reng vanga pa min pe an ni bik hauh lo ang tih kha ring phawt mai ila. An ni pawn thahnem ngaih thil thu a vai te an zu dawr ve a, a vai lam zawk khan rinawm ta lo ni mai ah kei kan ngai deuh a, ehh ka lai erawh kha chu hriatthiam a ngai ka hria mihring te hi indem lutuk lo ila vanduai chang te awm ah ngai ta mai ila hei ehh a then hi chuan pa tek tek a nia. Chuvang chuan van neih hun te van duai hun te awm lo thei lo a mihringah hi chuan chungah chuan ngai mai ang aw hei a mawi hi chuan mawi khawp mai white leghorn dik tak ho hi chu china kan sawi ang deuhin BV nen kha chuan. An inang lo an chhuang te pawh a sen tha tak tak khawp mai eh an chhuang te hi chu a la awm hlup hrim hrim a nupa hian mahse nimin min leh ah engtikah nge ni kar hmasa lamah khan a hmui an tan a tan hriat thar deuh chu a nui leh a nu leh a pa hmui hi inkhawng hleih te chu an rawn tia. Chuta tanga han tih chuan a nu hi chu awm ve nial ah chuan kan ngai chu nih hi hei a lo en ve tawh tan umm a insual tai tai zel a nia an mawi ve hlerh hlawrh a nia.